Pathianni zanah European Championships hmawr an bawk dawn ta a, an chawlh lai hian a nep nawi tlem i sawi leh lawk teh ang. Euro final-a Spain hruai thlengtu zinga mi chu kum 16 mi Lamine Yamal-a a ni a, France siphurh a sut khan Euro-a goal khung thei naupang ber a ni a, tournament lian tham hrim hrimah goal khung thei naupang ber a ni bawk a. A hmaah Pele-a'n World Cup-a record a lo siam tawh chu a thai chhe ta a. Barcelona Academy, La Masia atanga zi chhuak hian record thar a siam chho ta mawlh mawlh. Yamal-a hi a naupan laia Messi-a malsawmna a dawn vang a ni e, te an ti a. Chu bakah inkhel apianga an thlak ziah khan chhan a nei bawk ka lo ni. Yamal hi Euro Group Stage-a Croatian hmachhawn tum khan he tournament khel thei naupang ber niin kum 16 leh ni 338 a upa a ni a. Hemi tum hian si thum faiin an chak a, goal khung tur a siam sak avangin record thar a siam leh phawt a. France laka a goal khung avang khan kum 2004 a record lo awm tawh Kum 18 leh ni 141 mi Switzerland player Johan Volanthen-a'n record a lo siam chu a thai chhe leh ta bawk a nih kha. Yamal-a hi a khel tha thei viau na a, semi-final thleng pawh khan a la ni. An coach Fuente chuan a thlak deuh bik ziah. Kha khan chhan a nei niin a lang a. Euro thlengtu Germany-ah kum tling lote hnathawh theih hun chhung bithliah a awm a, chu dan bawhchhiat an hlauh vang nia sawi a ni. Germany-a hnathawkte humhimna dan Labour Law-ah chuan kum la tling lo reng reng chu zandariat hnu lamah hna an thawk tur a ni lo a. Infiam mite ah erawh chuan zan dar 11 thlenga ngaihna thiamna pek thin a ni thung a. He dan hi an bawhchi a nih chuan Spain Football Association chuan Euro 30,000 vel an chawi a ngai dawn a. Hnathawk tih hian inkhelh chauh kha ni lovin inkhelh zawh hnua interview leh a dang pawh a huam tel thei a ni. Tournament tantirah khan Spain coach chuan Germany dan hi a hriat lem loh thu leh a pawisak vak loh tur thu a sawi chiang a. Inkhel tan hmain Yamal-a hi a khelh tir pawhin a la chhuak hma ang a, a khelh tam tir lutukin a rinawm loh tih tein an sawi a. Mahse Fuente chuan rinrawlah a hmang ta tho a. Inkhel erawh a tawp thlengin a tel ngai meuh lo. Semi-final-ah pawh hun tawp dawn hnaiah an la chhuak leh a nih kha. Germany nena quarter final an khelh tum khan inkhel kha Germany ram sana-a zan darukah an tan a. A bakah chuan zan dar kaw chho velah a ni deuh ber. France nena an inkhelh tum pawh kha zan dar kuah an tan a ni. Minute 10 kaw chhung khel ta se, injury time leh half time-a minute 15 an chawlh te, inkhelh zawn hnua interview hmachhawn te nen Yamal hi dar 11 hnu lama hnathawk anga chhiar theih tur a ni a. Heng vang hi a ni pakhat ang. Yamal hi group stage-a an match thumah khan minute 86 na te, minute 71 leh minute 19 te lak chhuah vek a ni a. Round of 16-a Georgia an hneh tum erawh kha chuan hun pumin a khel a. Spain FA chu Euro 30,000 chawi thei din hmunah an ding ta a. Germany thuneitute hian an chawitir ta em tih erawh chu sawi chian a awm lem lo thung. Euro final Pathianni zana khelh tur pawh hi an ram sana a zan dar kuah bawk an khel leh dawn a. Yamal hian kum 17 a pum tawh dawn a. Kum tling anga chhiar tur erawh chuan kum khat dang a la mamawh ta tho tho a. Germany Labour Law hi a bawh chhe dawn lo a nih chuan second half-ah an thlak a ngai leh dawn tihna a ni a. Spain tana a pawimawh dan ngaihtuihin Spain FA chuan pawisa kan lo chawi zawk mai ange tiin an khelh tluan tirin a rinawm hle a. Pawisa chawi tur hi tam tham viau mah sela. Spain hian final an thleng tawh a, an chak emaw an chak lo emaw Euro maktaduai tel an hlawh dawn tawh tho tho a, buaina tur awmin a lang lem lo a ni. Germany ah chuan hetiang dan hi kan nei a, Euro ang football tournament lian kan thleng a, ngaihna thiamna kan lo pe ange an ti lem lo. Dan chu dan a ni tawp mai. Chutih rualin sorkar term hmasa pawhin Officer on Special Duty to Chief Minister an nei alawm tih avanga a nawlpuiin a tangkaina kan hriat phak hauh loh OSD neih an ching ve em tih te phei hi chu kan hriatpui lem lo thung a ni. Yamala hi La Masia atanga zi chhuak a nei a, He Football Academy hian footballer ropui tak tak ka lo hring chhuak tawh thin a, chung zingah chuan Lionel Messi-a a langsar ber pawl a ni awm e. Chuvangin Yamal-a hi Messi-a thlaktu tur ti tea sawi an awm a. Kum 27a an pahnih thlalak phei chu tun hnaiah a rawn darh mek. Hetiang hun lai hian Messi hi a rawn lar chho tan tawh a, kum 20 mi lek a la nei a. Yamala phei chu naute a la ni. An thlalak hi charity calendar a mi tur niin Yamala tun hnaia a rawn lar tak thutah chuan a darh leh ta a. Yamal hian fiamthuin hemi tum hian Messi chuan mal a sawm a, inkhel a thiam ta em em ni teiin a sawi thin a. Yamala pa phei chuan tun hnaiah khan a letling zawng chiahin a sawi chhuak ve leh a. Nunah hian inrem tak maia thil thleng hi a awm ve leh chawk thin a. Messi hian ka fapa hi mal a sawm nge, ka fapa zawk hian Messi kha mal a sawm zawk tih hi ngaihtuah tham tak a ni. Ka tan chuan ka fapa aia tha an awm lo, a ti. Midang sawi danah chuan footballer piang tawh zinga thiam ber zinga chhal tel tawh tur a ngaisangtute phei chuan footballer tha ber tia an sawi Messi hian Yamal-a hi mal a sawm a, Inkhel a thiam an tih laiin a pa sawi hmang erawh chuan footballer a la ni dawn em tih pawh hriat miah loh zawk hian Messi hi mal a sawm let a. Messi hi footballer ropui em em ah a chhuak tiin a tluk vel a ni a. Ka nawi zawng a ni erawh chu a rinawm chiah loh ve ve thei thung a ni. Messi a sawi takah chuan Ronaldo pawh sawi tel leh law law teh ang. An tla tawh a, goal pangngai a khung lem lo bawk a. Heti chung hian Slovenia nena an inkhelh tum khan engtin nge maw a tih bik tiin khawvel a la bar a khaih leh ta tho. Kum 30 pakomi hian Slovenia nena an inkhelh tum khan penalty a hla neih kha. Penalty hi a pressure a sang hle a, Zam mai awl tak a ni hrim hrim a, Ronaldo pawh a thinphu a rang viau turah a ngaih theih. Kha inkhelah khan a lungphu ran zawng an lo teh vek mai a, chutiang chu a lo ni hauh lo. Inkhelh chhung zawnga a lungphu a phut zawih lai ber a lo ni thung. Ronaldo hian fitness tracker Whoop siam a bun thin a, he company ambassador hi a ni nghe nghe bawk a. He fitness tracker hian a taksa awm dan data atanga a rilru put hmang tur a hriattir thei a. Penalty a pet dawn khan a lungphu ran zawng hi minute khata za hnuai lamah a dah thei a. A hriatna thazam hi eng emaw chen a thunun thei tihna a ni. A maimi chhin a, a hnara a thawk luh leh a ka a a thawk chhuah hmangin a rilru chi ai tur a thunun thin a. Hei hi a zir chhuah nia sawiin inkhelah chauh ni lovin chindan phungah a nei nghe nghe a ni. Penalty a pet goal lo a, inkhel pangai a tawp khan a lungphu ran zawng hi minute khatah 70 bawr vel a ni a. Penalty shootout an pet dawn khan za hnuai lamah a thunun leh thei bawk a. An chak chiah khan a lungphu san lai ber a thleng chho ve ta chauh a. Heti taka a taksa a thunun thei hi kum 40 ral a kai dawn thlenga football a la khelh theih chhan te nen mahni invawnna lam leh taimak lamah chuan Ronaldo hi entawn tlak a nih zia lantirtu pakhat a ni e an tihsak hial bawk a ni.